Kan chhel ve a ngai, ziaktu Sangte Ronald, Hebrai bung sawm chang 36 atanga 38. Pathian duhzawng in tih hnuin thil tiam chu in hmuh theih nan chhelna in ngai asin. Reilo te a chinah lo kal tura chu a lo kal dawn si a. Rei a rial tawh lovang. Nimahsela ka mi fel chu rinna in a nung ang. A hnung tawlh erawh chuan ka rilru in amah ah chuan lawmna reng a nei lovang. Nimahsela keini zawng boral tura hnung tawlh pawla mi kan ni lova, nunna humhim tura rinna nei pawl mi kan ni zawk. Krista a Pathian min dahna hria a nungte hian chhelna kan mamawh tak zet a ni. Sual bawia tang leh tura chhuah zalen kan ni si lo va. Krista ah chuan Pathian fa a vuah kan lo ni tawh zawk a nih hi. Pathian fa ni awm renga kan nun te kan hman a, khawvel thil te a intibawlhhlawh leh tur kan ni tawh lo e. Van khua leh tui nihna Krista ah chuan kan lo nei vek tawh si a. Chatuan nunna hloh phah tur hian sual bawiah i kir leh tawh lovang u. Kan chhandamna chanchin tha rinna a kan awm hma kha chuan sual vang khan kan tuar fo va, mahse kan tihsual avanga kan tawrhna ah te kha chuan lawm lo hle mah ila, kan nunin a zir loh thin avangin tuar awm rengah kan inngai hmiah thei thin. Tunah chuan thlarauva awm kan nih tawh avangin khawvel nen kan lo inthen tawh a ni. Anni ngaih chuan Lalpa ringtute chu khawvel chawk buaituah an puh hial a nih kha. Khawvel mite tih ang kan tih ve zel hi a tul tawh lo. Kan hmuh leh khawih theih thil te hmangin kan chak zawng tak hian sual hian min thlem thin a nih hi. Khawvel leh a chhunga awm zawng zawng te hi boral lo tur pakhat mah an awm si lo. Innghahna tlak hi a awm lovin chatuan nunna min pe thei engmah an awm lo. Chuvang chuan heng te hian i intibawlhhlawh duh tawh lovang u. Chhel taka awmin Krista rinnaah chuan awmin thil tha tih i ning lovang u. Mi thenkhat chuan he leia chawimawina te an umin lei hausakna chen duhin an hmanhlel viau hlawm a nih hi. Mathaia bungruk chang 24 ah chuan Tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Pakhat huaiin pakhat an duh ang, a nih loh leh pakhat tanin pakhat an hmusit ang. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve tih ziak kan hmu a nih hi. Kan ngaihdana inthiam chawpna lo zawng mai lovin Lalpa tan chauh kan nun i hlan tawh zawk ang u. Kan khawvel awm dan thlir hian kan Lalpa hi a lo kal har tawh lovang tih a hriat vek tawh si a. Kan nunna chungchangah lah thu kan nei miah lo a nih hi. Krista thihna leh thawh lehna tawmpuina chuan kan nun hmang zel tawh zawk ila, sual lam kawngah te thi tawhah lo inruat ve in, Pathian lam kawngah erawh Krista Isua ah nungah lo inruat ila, kan thihsan tawh lamah hian i kir leh tawh lovang u. Kan chhelin kan nun a chhan him dawn a ni. A hun hi a la thleng thuai dawn si a, a lawm ber ber tur chu keimahni kan la ni dawn. Pathian min hmangaihna ropui hi lawmin kumkhuain kan la fak dawn a ni. A ni lova hetiang khawpa chhandamna ropui hnawltu kan nih chuan tlan chhuahna a awm lovang. Hun tha hi kan nei rei tawh lo mai thei asin. Thih thut thutna hetiang khawpa awmah hian kan hming hi sawi a ni ve thei reng si a. Inring renga kan awm hi a ngai. Lal Isua tel lo chuan. Nunna a luh ngaihna a awm miah si lo. Rinna ah chhel takin i lo awm ang u. Hebrai bung hnih chang khat atanga chang thum. Chuvangin benga kan hriat te kha thahnem ngai takin kan pawisa leh zual tur a ni. Chutilo chuan kan tawlh bo hlauh dah ang e. Vantirhkoh te hmanga thusawi mah kha a lo ngheh a, bawhchhiatna leh thu awih lohna tinreng te chuan thungrulhna fel tak a hmuh zel si chuan heti kava chhandamna ropui hi thlah thlam ila engtin nge kan tlan chhuah theih teh lul ang? Chumi chhandamna thu chu a tira Lalpa hmanga sawi a ni tawh a, a hretute chuan min tih ngheh sak a. Lalpan malsawm cheu rawh se.